Darzoah kan kal a, Pu F Thansanga te inah kan kal a. A chhan chu Pathian ina engemaw lai atang tawh a he ram leh hnam thu avanga nasa taka tapin i zanah te tiang khanin chhunah te khawlaiah te vakin upa lam tawh mahni se chutiang chuan mahni inlum pawh awm hlei thei lovin Pathian thlarau avangin a hun te a lo hmang a. Chuvang chuan keini pawh Lalpan min hriattir a tul em em in helai hmun hi kal kal thu kha keimahni a lo thleng ve a, eng nge kan tih anga engtin nge kan tih ang tih phei chu ka hria pawh a ni chuang lova, hetiang hi keipawh ka vawikhat tawnna a ni a, ka pu tap te kan han hmuh hian engtizia nge niang aw tia rilru ngaihtuahna a lo vak vai ve em em a, tichuan a tap Hi keima nuna a lo thlen danah chuan tawi tein kan sawi lawk ang a, keima nuna a lo thlen danah chuanin a mittui, a ṭah mittui hi rangkachak tui chhawna bawra za a, i ṭah chuan i mittui a rangkachak a luang ang a, i nui chuan tangka i phuh chhuak ang a tih ang kha a nia. Chu chu vawiin ni ah hian ka pu hian he a ṭahna hi ṭhenkhat chu A, kan hma a thim lo thleng tur a mawhchhiatna rapthlak tak lo thleng tur a hmu a, a khang ṭiawm ti em em angah pawh kan ngai anga a dik vek tho a, kha kha chu mahni zawna thlen dan ni sela. Keimahah chuanin a chumi hma a maw a kan rama Pathian Thlarau Thianghlim i hun hnununga ruah hnuhnung lo thleng tur ngen ṭap ni hian ka hria a. Maw? Hun hnuhnung Pathian Thlarau Thianghlim ngen tura Pathian auhna mittui rangkachak hnamte Mizoram tana kan enge ni Thlarau Thianghlim lo thlen lehna tur atana i mittui kha rangkachak a luang niin keima thinlungah a lang a ni. Chu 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 keima lama ka dawn dan a ni a. Chuvang chuanin kha tap mittui rangkachak kha Helaiah Chhawna Bawra za chuan chu a nuhrawn a nu chuanin artui chu an lum a, chu artui chu umin chhuat lai chuan a vak a nui hawk uar uar a tangka phuh chhuak leh a tih ang chiah khan Lalpa mite chu eh Lal enge kan ṭah pawh kan mittui te rangkachak a lo ni tawh ang a, Pathian avanga kan ṭah te hi a thlawn mai mai tur a ni lo. Chuvang chuan chumi a nih avang chuan helai hmunah hian chung thu te chu i rawn sawi te hi keimah ah hian a lang a, chung te chu kan rawn kal chhan a ni a, chu chu thuhma ni sela ka pu ah kum engzat nge i nih tawh? Sawmriat leh pakhat aw sawmriat Aw ni tawh e, Sawmriat. Aw, a ni khawiah nge i pianna i sei i sei lenna re re dar zo hi Hemi ni? dar zo khua a sei lian ka ni aw, piang ka ni maw? Aw, aw, a ni le in nu hi tunge hming ka pi hi? Thankung i. E, engti kum ah nge in inneih? Ha? Sawm. Sawmruk leh pali kum ah. E. Sawmruk pali ni. Aw, sawmruk pali kum ah maw? Umm, a nih chu fate engzat nge inneih? Pathum kan nei a, pakhat a thi. E e, pathum in nei a, pakhat a boral maw? A nih tak chu. Chuvang chu e vawiin ni ah helai hmunah hian ah enge kan lo kal chhan chu nangmah rawn hmuh piah lamah he ram leh hnamina e kan ram leh hnama thlarau meichher meipui che a nih dawn avangin Lo chu hmun khat chauh a deh a nih chuan a kang tha ngai si lo va. Chuvang chuanin lo chu hmun eng emaw zatah nangni chu lo hal thangin nia in hria ang. Eng emaw zata an dehin lo a kang tha thin ang khan chu kan rama thlarau thianghlim mai lo inchhi chhuak tura a dehna tur hmun khat chu helai nih hian keimah hian ka hria nih chu. A then chu hmun hranah pawh niang khat atanga meichher rawn alh In intuah khawm kha kan ram ah hian Thlarau Thianghlim i ruah hnuhnung hi lo thleng leh turah hian chu chu helai hi a intanna tur pakhat ni hian keimah ah hian a fiah ve em em thin a. Chu chu nangmah ah engtin nge a lo thlen dan leh a nih loh leh maw a bul tangin hetah nangmah a Thlarau ina a lo pawl thin tawh dan te tun hma thil atang khan han sawi chho la i hriat dan danin a va tha awm ve. I tlangval lai emaw Thlarau ina a hruai chhuah tan tirh lai che kha duh leh kah pah deuh te pawn sawi zawr zawr mai rawh. Rambuai hma Rambuai hma khan ka mumangah khan hemi Darzo khua hi buai a kang vek tur khan. min hmuh tir a. Chu chu hun kha tikhan a lo kal chho ta a, i ti mai a, ka sawi thiam lutuk lem lo riau thil hi. Chuan min hmuh tir a, chuan Darzo khua hi a lo kang fai vek a, kha kha ka rilru kha chuan a awm a, mahse khalaiah khan buai lam hawi pakhat mah a awm lo a ni. Tichuan. Hun a lo kal a lo kal a, mnf kha lo lian ta a. Zoram chu ti hian flag kan zar anga zanah ka independent mai dawn tih kha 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 an kan policy ti mai ang, kan policy lian ber kha an ta a, kha kha mipui zawng zawng khan khalai kha kan awih ta tlat mai a, chuan kan mnf ta duak duak mai a, tin hun a lo kal zel a. Hei silai silai te kha eh silai lem te kha kan han siam a kan han parade a mualah te ah mi engemaw zat in khalai khan kan han lam a ta a kha kha hun a lo kal zel a ram chu a lo buai eh lunglei kah tur an ti ta a lunglei khan kap ta a khalai hunah khan ih chuan sangau kha. Keimahni helai bawr khan kah tur an ti leh ta a, chuan lunglei an kah khan an hneh an hneh vang khan silai pasarih kha a rawn keng chho ta a, sangau kah nan kan hmang ve ta a. Mahse sangau kha kan la thei ta lo a, Ih a kah kha chu ni li maw lai kha chu kan kap a ni, ni thum nge ka chiang tawh lo chu chu a rei tawh deuh hlek a. Chuan Z fighter ina min rawn beih takah khan machine gun te nen min rawn nuai ta thlawhna pahnih kha min rawn bei ta kan tlan chhe ta vek mai a, kan la kan la thei ta lo a ni. Chu chu khalai dinhmun kha a ni. Chu chu kha tikhan hun a kal zel a tikhan a kal a kal a ih sipai khan min nuai kual min duai kual a an duh dan dan khan tichuan kan veng pawh kha ih group tur an ti ta changin a chang vang lai phai group tur min tia ah khati reng reng khan min ching min ching a a tawpah kha chuan ah khatia. Min ching min ching kha a tawpah chuan vanlai phaiah mi kha an hruai phei ta kan vai khan chuan khami khalai hun taka kha tlai dar ah zanriah ei kham ang vel a ni mi kha an phei tir ta in khan hal ta a ni ti chu khalai hun kha nia kha tikhan khalai ka mumang chiah kha ka ngaihtuah a. A dik chiah ka ngai ta a ni. Amah chu a ni pur pur lo. Kum engmaw zah dan lah khan khalai hun kha thleng chiah ta a ni. Chu chu a mak pawh kha ka ti viau a, ka ngaihtuah ka ngaihtuah a. Chuta tuna i sawi kha chu hun kal tawh a ni ta. Chuta hun kal tawh daih tih aw. Aw, i mumang chu engtin nge? Aw, ka mumangah khan khalai thil kal a kha chu engtin khan ka sawi tawh lo maw? Ih ka mumangah khan kan veng kha a lo buai nuai nuai a, chuan kan khua te kha lo kang a, tikhan khatiang khanin buai hlir khan kan thawmhnaw te kha changin daipawna te dah a changa dah khatiang te khan kan awm a, tin kei keimahni ina pawh kha. Khatia an har hma khan khalai boruak kha ka thinlung awm tlat avang khan kan in kha kum hnih chiah kan awm hman a, kan in dang kan han sa ve a, kum hnih chiah kan awm hman a tichuan kan in te pawh kha ka thiat ta vek a, khalai vel thil kha lo thleng tur ka ngaih tlat avang khan Tichuan kan in pawh kha ka hriat ta vek a, kan in kha chu kang ve ta lo a ni. E, chuan chuta tang chuan thlarau chuan enge a hruai chho. Kha ka hun a lo kal a lo kal a tian kei ka chu ka chak lo a tikhan Saitika nen tikhan tikhan ka awm a, a rei tak mai kha inkhawm pawh inkhawm thei mang lo te khan ka awm a chuan ka inkhawm thei a, ka tiang vel khan ka awm a ni hun rei tak kha chu. Tin chu lo ah chuan A pawi lo. Ri te i hria mi? Nia, thil kal tawh hi chu han sawi fel fai deuh a sawi mai hi a har ve maw? 2017 November, December Masi hma chiah khan, Masi hma zanah chiah khan thil ri nasa deuh mai kha ka hre ta. A mut chi ni lo hrim hrim a ka hriat ve dan ka chuan tichuanin hemi chhim lam atanga rawn kal hinin ka hria ri kha mahse thli pawh kha a thaw miah lo khatianga thil ri nasa lutuk si kha chu thli pawh thaw awm tak kha ania mahse thli kha a thaw tlat lo a tikhan ka thu reng a. Zan khua khan ka mu thei lo a ni kha lai ah kha chuan chuan chhunah khan pawnah ka va chhuak a vansang khian jet fighter ri chu rambuai a jet in a min nuai tawh avang khan jet ri kha chu a hriat theih vek a ni chuan kan en thin a vansangah khian khi mi truck lamah khian jet ri kha kan hre leh ta kan en thin a amah hmuh kha ka tum a mahse amah ka hmu leh thei tlat lo ka en ken a mahse ka hmu chuang lo chuan ka mang kha ang ta deuh hlek a ka thiante hnenah te kan che. Ka kawm thei vak tawh lo ka che ta a, chutiang chuan ka hun kha a awm a ni. Chuan a hnuah chuan. A hnuah chuan tikhan hun kha a han kal leh ta hlek a, khuang te kha kan kaih leh ta a. A nih leh khuang i kaih ta tiraw? Khuang hi tun hmain i enge khuang chanchin hi han sawi tawh lawk. I inchhungah hian enge mawni khuang hian chanchin a nei tlat. Khuang, khuang chu tun hma buai lai enge maw buai nge enge ni khuang. Kan inchhung ni loin biakinn a inchuh. Biakinn ah chuan khuang hlim sang leh I ti mai ang, hlim sang leh hlim sang lo khan khuang kan chu a ni. Chu chu hlim sang khan khuang kha hma khan hlimna kan venga tlak avang khan khuang khan kaih ta a. Chumi khuanga chu i a chhe daih tawhin ka ring a kha ka chu hemi khuang kan tia chu hlim sang kuang a hnua thlanvawng khuang an lak a an An tih kha a nia, chu chu erawh chu tunah pawhin a la kan siam tha leh ta a, chu chu a la awm a. Khami kha khalai khuang khuang kha chu kan inchhuah a, tin keimahni pawh kan chhuahna chhan chu ni lo. A lehlam pang kha a sorkarna lah kha a ni tlat a, keini kha chu hlimsang ve satliah mai, lam ve satliah mai kha kan nih tlat avang khan khami rorelna khawla khan min kan si thei tlat lo, serkawn an zawm tlat sia, keini kha chu kan hlim a kan lam kha ni mai a, chu chu. Nia ka pi lo hrilh zel rawh. Chuan kan inthlan hma ka sawi chho reng a, kan inthlan hma khan ih zai inthlan hma lo kha chu zaikhawm tur tih kha ka rilru khan thlarau min puan tir a niang chu biakin a ka puang leh ta tawp mai a tikhan. Tun tun mla inthlan vel khan maw? Aw khami awm hma khan a ni chu rawh khatah khan aw khuang ka kaih zo tawh a tah kha chuan ka pe chho vek tawh a chuan khalai kha zai zai lampang kha eng nge tinge ka rilru a luh chho daih pawh kha ka hre thei chuang lo mahse Puan a ngai ka puang a ni tawp mai biakin ah khan. Kan zai khawm a kan hlim lutuk. Kan zai khawm ta a i thla thum vel emaw chu kan zai khawm ang le. Thla hnih nge thla thum kan zai khawm rei viau kha kha inthlan hma lo kha zai tur tih khan ka puang ve tlat sia kei khan kha kha kan hruaitu te kha min lo zawmpui ve a. Kan zaikhawm ta. Chumi kan zaikhawm chhung zawng chu tui loh zan vawi khat mah awm ka hre lo. Kan tui lutuk. Khami kha a reh. Chu chu khami zawh kha chuan i October ami October thla ah khan Hetia chaw kha kan ei dawn a tikhan kan kil a, inchhung khan zingah khan kan kil a, mahse engti thlarau i rawn pawl a ni ber ang chu, ka tap ta chiam mai a, ka khur nasa lutuk bawk sia, hei kan nau lova lova leh kan tlangval mama hian. Ka tap vak bawk sia kei kha ka khur nasa rap thlak bawk sia hetia kan chaw ei tur pawh kha kan ei thei ta lo a inpeng ah khan ka luhpui a tichuan inpeng chuan min chep bet ta a tichuan khati khan tawng hriat loh kha lo awm nghal ta a ni. Engemaw ka pi han sawi fiah sak. Thenawm khawveng te khan rawn tlan lut teuh a. A thisen sang a zual a niang an tia maw? Mahse, i lawm khan a ni lo ang, Pathian thlarau hnathawh ni zawk ang a tia. Tikhian a khur leh a tap kha chu rei vak lo ah khan a reh ve ta. Chu chuang chu kan sawi a ni. Nia i maw? Amah chu a changtu nia hei a hriat fiah loh tam tak awm ang a, nangmahna i rawn i lo hmuh fiah kha tam zawk dawn a, a sawi fiah loh kha chu lo sawi fiah mai. Khami taka kha Lo lo lawma kha min tawngtai ta a, khami min tawngtai ta khan ka khur te ih ka tap te khatiang kha reh ta a ni. Chuan chu chu zing a ni ta a, chuan chaw ka ei tawh lo hrim hrim a, nileng chaw ka nghei ta engmah ka ka ei lo mahse ka ril ṭam lo va, tlaiah ka tiang bawk khan ei kan tum leh ta a. Ka va kil ve leh ta a, mahse ka tiang bawk khan ṭahna kha lo thleng leh ta a. Ṭahna hi a rawn lungchhiatna kha a rawn thleng tawp mai mi. Eng emaw nangmah a chhungril ah thlarah thinlunga eng emaw han hriat eng emaw awm chuang lo, awm chuang miah lo. A rawn thleng tawp. Tiang khan a rawn thleng tawp a, ka dil pawh ni lo a rawn thleng tawp mai chi chu. A au dawn apiang hian ṭahna kha a awm zel. Chu chu tikhanin Khatia a rawn awm leh tak si chuanin chaw kha chu ei rual an tawh lo va, chuan ka rilru khan khawlaiah au tur tih kha vawikhat mah khawlai ka au ngai lo, khawchhungah pawh ka au ngai lo, biakinah pawh ka au ngai lo, khatiang khan ka la awm a, khalai hunah kha chuan chu chu khalaiah kha chuan tikhan a rawn thleng tawp kha tikhan au a ngai ta a. Hmun khan ka chhuak ka au tan ta nih chu ti chu ka au ta hetah sawtah vengthar lamah kan phei ta ih tihian ka au ka au dawn khan ka au na hmun tur kha chu ka ke hian a thlen chuan kal tawh lo ding chat chat mai a chiang a chiang a ni mai i awm dan chu chu chu. Ka ding tlat tlat a tin ka au thu a tak kha hetia ka chhuah khan ka thinlungah khan a lo lang ta a, khami thu kha ka aupui ta a ni. Chu chu ka awm A dan chu hranpa ni. chuan khami i han ṭah dawn khan eng emaw thim lo thleng tur emaw eng emaw tia thinlungin a khatiang a rawn hmuh tir vut vut emaw a rawn Hriattir vut vut pawh kha a ni chuang lem lo va, mahse lungchhiatna nangmah i chhungah khan Ka thinlung chhungah kim a rawn thleng tawp tawp lungchhiatna kha a rawn thleng tawp mai a tiraw? Chu chu nih chu. Chu tak zela chu nia, hei tun thleng pawhin heta lehkha ziak ang khan hemi thu hemi ka au dawnah pawh hian hetiang chutiang deuh hlir chu a ni ta a ni. Lungchhiat mai ka chhem dawn a, i hetia nawr ka zuk nawr hma te hian khatiang chahna kha lo thleng chuan ka tap a, ka chhem thei tawh chuang lo, khatiang khan ka awm thin a, khatiang khan hei hian a hre vek lo, a hre mi hre hneh lutuk. A nih tak chu. A rawn thawh tawh kha chuan puan dum, puan dum sin a tia tu khat Khawlaia puan dum sin tura au tur anih chuan Puan dum kha zawng ru zawng ru ka tia. A tur tawh se kan thi ruai. mai a tikhan puan dum kha kan zawng a, thingremah te kan lo dah bawk sia. Tiang khan puan dum silh khan amahin a kal thin a hnuah Kohhran ho kha Kohhran zawng zawng kal tur a ti leh a, Kohhran zawng zawng kha an lo phur viau a tikhan kawng kan zawh leh ta Kohhran ho khan puan dum kan silh vek a. Kan kal teuh mai a tah pawh chuan zai kan zai pah a. Zai pah in. Chu chu engtik vel lai khan nge tah khan nia e tah hian i ziak vek tho tiraw? Aw a ziak vek chu chu zai kha puan dum silh bawk si zai bawk si kha awmzia kan hre lo a then chuan mahse nakinah harsatna leh Buaina thihna te lo thlen hunah pawh khan Lalpa fak a tul dawn tho a ni tih kha a sawi leh a, chu chu kalphung deuh kha. Thiam awm e. Ni e, chungte chu hei a ziak te pawh hi a pawimawh dawn a. A ziak kha a pawimawh lutuk kha. Kan eng lovanga i tawngka a han hriat Te kha kan han aw. A tarik tak a kha chu a dik lo hlek hlek pawh a ni maithei a, a dik pawh a ni maithei Ni e aw, a ni te kha chu i ti dik. Lo hre ve la. Chuan kha khatiang te khan zai. Aw, chuan a ni leh ngawr rawh aw, helaia englo hi keiman kan chhiar ange aw. Pu F Thansanga kal tlanga Lalpa inpuanna tih nia keimah hian kan chhiar ange helai a point hi engzat nge ni 33 thleng mai e Lal Isua kum zat a maw ni nghe nghe le a ni em kha aw Ni 24 December 2017 a thil hriat te zana ri nasa tak ka Thil hriat te, zanah ri nasa tak ka hria a, chhunah chuan vanah khian zet thlawk ri ang ka hre bawk a, ni thum hnuah chuan a reh leh vek a ni. A hnuah zaikhawm khuang kaih a lo lang leh a, khuang chu ka buaipui leh ta a ni. Chuan ni sarih October 2018 ah mla in thlan hma loh chuan zaikhawm tur a ni tih biakinah ka puang. Ni 18 2018. Tah, inpeih rawh u, Lal Isua a lo kal dawn tiin zingah leh zanah ka au. Ni 25 October 2018 tah, hmanhmawh rawh hun a tlem ta tiin vawi li au leh au leh a ni. Ni ruk November 2018 ah zingah pawn dum sinin kawngpui ka zawh. Ni 11 November 2018 Zing dar nga ah Kohhran ho nen Pawndum Sina zaia kawng zawh a ni. Ni 18 November 2018 khawlaiah kawng dungah hmun thum ah zaikhawm a ni. November ni 26 2018 ah mifel chu tihfelin awm sela, mifel lo chu tihfel lovin awm rawh se tih thu au leh a ni. Ni 27 November 2018 Lalpa thu kan awih chuan Lalpan thil engkim min pe dawn a ni. December ni khat 2018 inring rawh u Lal Isua a lo kal thuai dawn. Ni hnih December 2018 ah Lal Isua'n a koh lai che hian inpeih rawh. Ni kua December 2018 Lalpa ni chu a lo hnai ta. Lalpa ni chu thim a ni aw Zoram inpeih rawh. Tichuan ni 20 December 2018 ah chuan Zoramah hian ṭahna nasa tak a lo thleng dawn. Ni 25 December 2018 ka mumangah vai mim var tak tak hi min lo pe a, ka kal zel a, a chi hrang hrang a tling a thling thlawn te min lo pe teuh a, Ka thinlunga awm dan chuan ringtu leh ringlotute niin ka hria. Ni 28 December 2018 ah ka mumangah lei hnuai hauhsakna oil khur min hmuh tir. Ni 15 December 2018 Cross hmar lam kawt chhuahah, chhim lam kawt chhuahah leh tlang chhipah phun a ni. Cross maw? Ni 23 2019 ah Lalpa ni A lo hnai ta, inpeih rawh, Lalpa ni chu thim a ni. March ni riat 2019 khua var dawn ta. March ni 23, 2019 Lalpa hnena inpe rawh u. March ni 24, 2019 ah Lalpa thinurna a lo thleng dawn. Ni 26 April ah Lalpa lam hawi rawh u, Lalpa thinurna a lo thleng dawn. May ni 24 ah May thla. Muhil suh u, inring rengin awm rawh u, Lalpa thinurna a lo thleng dawn. Hnihli ah intithianghlim rawh u, Jordan lui kan kai dawn. Ni 19 April 2019 inpeih rawh u, Lalpa tan inpeih rawh u. Ni 24 May 2019 in rilru zawng zawngin Lalpa tan inpe rawh u, Jordan lui kan kai dawn. Chuan ni sawm ni 19 May thla ah thim thuah hnih kan tawk dawn inring rawh u. Ni 26 ah 2019 Lal Isua'n ka tui a hal a ti. Lal Isua tui halna ti reh turin nangmah i tawk. Ni thum June 2019 ni hian kan in bulah Kraws phun a ni. Lalpa, i thuthlung tung ding rawh. Ni ni kua 2019 inti thianghlim ula Lalpa fak rawh u. Ni 20 June 2019 Lalpan hna a thawk dawn, Isua'n ro a rel dawn. Lalpa kan rin chuan engkim min pe vek dawn. Ni ni Ria July ah Lalpa hming fak rawh u, Lalpa chawi mawi rawh u. Ni 26 ah November ni 26 ah ka mumangah sangha lian pui pui kan lo dah khawm chiam a, a hranna mite pawh hmun khatah kan lo dah khawm vek a ni tih hi a nih chu 33 na chu. Tih kha a ziak, Aw Zoram i hun tawng tur i hre si lo tih kha heta an ziah tel a ni hman lo niang a tira. Nakinah chu ni e, ziah lo te pawhin nga ziah vek sen pawh a ni lo maithei ni. Aw.